Awle, kan story kal lai ka Superman tih chu last chapter kan lo thleng leh ta reng mai a, a tir atanga a tawp thleng a, min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi a, next ah story ngaihnawm deuh nen inhmuh leh theuh kan tum dawn nia aw. Ka Superman ziaktu Pai Sangte-i. Chapter 7 Last Chapter Ngaithla ngu aw. A ngaihna hriat lo hmel taka min en reng avang chuan ka thusawi chu ka zak leh ang reng. A ni muttui mai. Min chhang loin min en reng a, ka bula mut chu a duh loh ah ngaiin ka tho a, ka kal tur chu ka banah lo vuan chat. Han sawi nawn leh teh a ti sap a, ka hawi let chuan hriatthiam harsa tak hian min lo en reng. Ka bulai lo mu duem ka tih rual rualin a ding hluai a, keimah zawkin mak ti deuhin ka lo en tawh zawk. I bula mu turin min sawmin ka hria a ti takah chuan ka nui a, kal tura ka mit mai hnuah ani pawh chu a nui ve suk mai. A kawr a phelh lai chu ka lo en reng avang chuan kawr hain ka mu thiam lo va. Ni dawn tak a hmu dawn apiangin thlasik lai pawh ni se a kawr a phelh ngei ngei thin. Ka ngaihtuahna lo kal kawi kual vel lutuk chu ka zak a, a zia lo thin ngei mai. A tih fo thin angin a ban lehlam min kham tirin lehlamin min kuah a, thil dik niin hre lo mah ila he chance tha hi ka hmaih phal bik lo. Dam chhungin ka kiangah awm thei dawn tawh lo va, dam chhung chu sawi lo, khua a var veleh kan inkar a hla leh ang a, Ka hnaih leh tawh ngai dawn si lo. Bawih no, min kuah reng chung chuan a rawn ti thum dut a. Umm, ka lo ti vat. Kha tuai kha i duh em ni? Tu a sawina nge hre mah ila, tuai a ti kher chu ka ngei leh tlat tawh. Tuai a ni lo, Adam a nih kha. Tiin ka lo chhang ve vat. Tuai a nih kha, nuihzatna tel lek lek a tih takah chuan ngati nge min zawh ka lo ti ta zawk a, hnial loh hram hram ka duh. He zan hun ang hi engtikah mah a thleng tawh dawn si lo va, ka duhpui che a, min chhang tawh dawn lo emaw ka tih hnuah chuan a rawn ti chhuak hlawl. Amah en lo turin ka insum char char. Mahse midang tan ka phal thei thlawt lo che. Beidawn hmel zet hian a rawn ti leh. Kan inngaizawng hleinem. Ka thil sawi chu Marvin-a lakah hian eng nge maw beisei ka nei le? Ka bialpa pawh ti ila kan inkar a tha thei tawh dawn chuang si lo. Ka hria lawm. Ka chhipah chuan a fawp vang vang a, thawk chu a la leh hawk thin. Marvin, ka u ten kan riak dun tih hre ta se. Ka hlauthawng a ni. Zingah sofa ah Marvin-a an hmu lo a nih chuan kan mu dun tih an hre nghal ang a, U Sangpuia'n min hau nasa dawn lutuk. Pawi lo, an hriat leh ka ruh cheng a ni mai. Awlsam zeta lo tih chuan a nak nem laiah chuan ka sik a, a nat dawn tehreng nen engtin mah a la awm lo zui. Fiamthu hun a ni lo a nia. Thu tak sawi hian a fiamthu a, fiamthu sawi lahin a lo thu tak bik daih zel a, hei hi chu a tih ve dan thin reng a ni hrim hrim. Umm, muthilh tum rawh a ti leh daih tawh. Ka mut a chhuak hleinem ka tih chuan a hma aia nghetin min kuah a, ka zep lo, a nuam ka ti, him bik ngawih ngawihin ka inhria a, ka thla hi a muang lutuk ringawt. Superman. Umm, piannawn lehna an sawi hi a awm i ring em? Ka hre lo le, ngati nge? Ka hre bik lo, ka zawt mai mai che. A awm anih chuan ram hran daihah pawh piang mah ila, ka hmuh hma che chu ka rawn zawng zel ang che. Min kuah nghet sauh a. Min khan rawh, zawi sapa tih chuan ka khan ve nghal mai bawk. A nui tih ka hria, sih ka tum leh lai takin min sik miah suh, kawmthlang pa a lo tho nghal a ni mai. Ka kut chu la sawnin ka kuah ve ta zawk a. He hun hi ding reng mai se ka van ti tak em, chelh din theih ni se ka neih zawng zawng sen huamin ka chelh ding ngei ngei ang. Chawng ri lang lang ka hriat chuan pei lo deuhin ka meng a, ka mutna bul ka en chuan Marvin-a lo awm tawh lo. Nizan khan kan titi dun reng a, zing lamah ka lo muhil ve sek a nih hmel. Ka lu la chu a na bur mai bawk si. Adam-a tawng ri ka hriat chuan ka thu chhuak hlawl. Sana ka en chuan ka tho tlai hle tih ka hre chhunzawm nghal. Zing chu ei lo a haw a, hna kal leh nghal kha kan tum dan a nia. Tunah dar riat lai a ri tawh a, bakah Marvin-a awm ve bawk si. Hmanhmawh deuhin khum atang chuan ka chhuk a, room kawngka chu ka nam hawng thuai. Phawk fe hian Adama'n min lo en a, Marvin-a erawh awm ve lo ang maiin a awm a, hawi pawh a lo hawi ei lo. Nizana a mizia nen chuan a dang leh zar tawh. Morning, nui var var a Adama'n a lo tih chuan nuih let a har ngei mai. Morning, keimah pawn ka hre thei chawk chawk a ni. Marvin-a ka melh zeuh va, a thingpui in pahin phone chu a khawih a, eng thil nge maw ka tihsual leh tak ni? U Titei, chaw kan ei dawn lo a nia, hna kal kan ngai a. Choka awm mek U Titei chu ka hrilh a. A pawi lo, Principal ka hrilh vek tawh lawm hmanhmawh suh. Adam-a'n a lo tih chuan mak ka ti viau dawn a, kan Principal hi Adam-a pa a ni tih ka hre chhuak leh chiah. Thingpui duh ve em? Lai ru zeta ka awm laia U Titeina lo tih chuan va pawm nawlh mai chu ka duh. Thingpui sawi hun hi a hre tlat. Aw, khawnge ka u hi? tiin choka lam chu ka pan ve nghal a. Naupang ho school ah a thlah lawk a nih kha a tih chuan ka inthiam lo kher mai. Bawihpui te unau hmu hman loh em a han haw chu nuam ka ti chiah lo a ni. Marvin-a khan a mu thei lo aniang, youtube ah comedian search a en a, zung turin a rawn tho reng bawk a. Kha a ti che a, ka rawn kaihthawh tir duh lo che nih kha. U Titeina tih leh chuan an thaw hmain sofa ah mu turin a phei leh tihna ni maw? Nia, ka chau ve deuh aniang ka ti ve mai a, Marvin-a ringawt ka rilru ah awm tawh. Adam-a saw a lo kalna rei tawh em? A beng bul set ah ka tih chuan, Rei ve tawh e, Fela nen khan an titi reng a, a ti leh mai. Chutia Lalnunfela'n a titi pui mai chu mak ka ti. Enge an sawi? Dil chhut min ti deuh nge ni a rawn hawi let a. Ka hre lo, hna chungchang niin ka hria a ti a, ka thaw huai mai. I u lo haw se chaw kan ei dawn nia, gas chu a off a, sitting room lamah kan inzui phei a, Adam-a chiah a lo thu tawh a, ka mit hian Marvin-a a zawng ru mek a. Khawnge Fela kha? U Titeina lo tih chuan Adam-a chhanna chu ka ngaichang ve vat. Ka va chhuak lawk a tia, zangkhai zetin a lo ti a, kawngka pui lam bih du du mah ila ka hmu thei chuang lo. U Sangpui lo haw hnuah pawh a lo la haw ve lo va, ka call ta tawp, a la tlang thei lo zui. He pa hi khawiah tak ka lang maw? U Sangpuia hna a ka la ngaih avangin chaw kan ei san ta tawp a. A lo thlen ve leh keima'n eipui leh mai ka tum rilru a, tlem te tak tak ka ei a, kan chaw ei lai te chuan a rawn thlen mai ka rin nen a phone call bak a lo thleng lo. Aw Fela, i va lo let har ve. U Sangpuia'n a ti ri chu ka ngaithla reng a, a sawi leh tur ngaichangin ka ngawi reng a. A nih chu mawle, kan call tlang thei lo che a, chu eiah kan lo nghak reng che alawm. Dam dapa U Sangpuia'n a tih leh chuan lehlam ami chuan eng nge rawn sawi ka hre chak tak zet. A that chu i thlen tluan chuan Christmas te chu kan hmang ho ang chu tiraw tiin room ah a lut zui nghal daih. An inbiak dan atang chuan Marvin-a chu a lo han haw chho tihna a nia, mite pawh hrilh ve awm hi a nia. Motor ah ngawi rengin kan thu a, kan kal lama kan hlim teh reng nen haw lam erawh chu kan ni chuai a, Marvin-a bak rilru ah awm thei meuh lo chu a ni. A ro, umm, a lam ka hawi a, zam hmel tak hian min lo en ve chiah. Sawi la, a ngawi leh tak reng avang chuan ka ti a, min en loin hma lam ringawt chu a en a, eng emaw tak ngaihtuah a ang ka ti. Ka duh che, min la en chuang lo chuan a ti sup, ka hre sual a nih ringin, Maw? ka ti deuh hu a, chutah min lo melh zuai a, Ka duh che a ro tiin hma lam bawk chu a en leh. A van lawmawm ve, chhan mai dan tur ka hriat loh avangin ka rilrua lo awm hmasa ber a ni tlat. Chu chauh chu maw? Beidawng aw ang lek lek hian a rawn ti a, Ka lawm tak tak alawm, a nui suk a. Min va hnawl chiang ve a tih chuan ka inthlahrung tak zet. Ka tihpalh lutuk, a pawi lo. Kan ngawi dun leh vang vang a, tawng hmasa zawk nih chu kan hreh ve ve in ka hria. Adama hian min duh thu sawi dawt lo mah se, a awmdan atangin min duh tih hi ka hai bik lo va, ka awmdan atangin ka duh let dawn lo tih a hria te pawh ni mahna le. Bialpa hi tunah mai chuan neih ka tum tawh rih lo va, nakinah Pathian hian min la pe ve mai turah ka ngai, ka beisei bawk. Kan inthleng min thlah a, a hmelah hlim lohna hmel hmuh tur a awm lo va, keimah zawk hi ka dik chiah lo zawk a ni. Lut kawi tura ka sawm chuan. Ka va haw ve phawt ange a ti deuh tlat a, ka sawm lui duh ta bik lo. Christmas thlen nan kar hnih chiah a awm tawh a, Marvin-a a reh hmak a, a reh hmak han ti ila a chanchin chhe zawng bak hriat tur a awm lo. A hma zawng aiin zu in a ching a, a ruih chu thu hran ni se, tunah phei chuan insual a chingin veng chhungah buaina a siam reng a, a pa hi thil ti thei viau lo se chuan an hnawtchhuak tawhin ka ring a ni. Hmu tura kal ka duh viau thin tak nain ka ngam ngai thlawt lo a ni. A tana ka tih theih tawk tawngtai mai lo chu pek theih engmah ka nei tawh lo. A fa neihna nu nen khan an inkar a tha vak lo a nih te ka ring a, an la innei loh danah hian hmeichhe chhungte hian inneih an phal lo zawk nge pawh ka hre lo. Adama erawh chhanna pe lo mah ila zantin deuh thaw lo leng thin a, a hma zawng aiin kei pawn ka nelin ka rin ai takin ka ngaina bawk a. Duh ve mai duhna thinlung ka put chang hian Marvina lakah inthiam lohna ka la nei tlat thin hi ka hrethiam lo a ni. Hengte vang hian Adama hnenah pawh min nghak lo mai rawh ka ti tawh nghe nghe. Ka tih khawtlai mai mai ka hlau va, ani ang tlangval, tu nu leh pa mai pawhin makpa atana an duh tur ang chi hi engtin nge kei ve tehlul hian ka lo hnawl theih zawk pawh ka inhre lo. Ka nghak che mi a tih lah hian chhan ngaihna reng ka hre ngai si lo va, min duh thu vawi khat a sawi bak kha a sawi nawn leh tawh bawk si lo. A awm dan leh a che vel atang erawh chuan min la duh reng a ni tih ka hai bawk si lo va, min kalsan tura ti ringawt turin engtin mah ka lakah awm bawk si lo, ka dinhmun hi a khirh ve tak zet a ni. Dai nautang a tih tlat avangin ka lo aw ve tawp a, zanin hian ka chanchin engkim hi hrilh vek ka tum bawk. Kan inah min lo lam thlap a, kan thil eina hmun tur kan pan lai te chuan ka huphurh lutuk hi ka khur ru hialin ka hria. Ka hma zawnah thuin I duh duh kha order rawh tiin menu chu min rawn pe a, lo ban vatin ka en ngial pawn engmah ei chak ka nei lo. Nangman thlang zawk mai rawh tiin ka pe let a, a lo la ve mai bawk. Ka ei thei vek, min lo melh zeuh vang chuan ka ti sap, a lu bu nghutin a ziak nghal malh malh a. Kan thil chah kan nghah lai tak hi hrilhna hun nia ka hriat avangin sawi ka tum uk uk thin a, thil ei hma a ka hrilh chuan a ei tui loh phah ka hlo avangin ei zu a hrilh chu ka tum ruh hle tawh. Adam, thil ei pah chuan min lo melh zeuh a, sawi tuma ka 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 ang chiah tihah chuan Angelo ka va hmu vang chuan Angelo ka ti sap, ka lo tawng ring aniang ka hma zawn ami chuan engtin maw tiin che miah lo hian min en a, Marvin a tel ve ringin Angelo te chu ka en reng a, mahse an thut hnu fe ah pawh a la rawn lang ve lo a, a rawn kal ve dawn lo anih ka ring. Hmeichhe pakhat nen an rawn kal ve ngei a, model niin ka hre bawk. Angelo chuan min hmu ve lo a nih ka ring a, ka va be buai duh ta bik lo. Kan thil chah kan ei mial mial a, He pa hi maw? ti a, Adam a kawr nghawng a thiamtu chu ka en vat. Dawr a chawl ve dang ho chu an lo phun mur mur a, a then an lo che thawt bawk a. Angelo, huat hmel takin Adam-a chu a melh reng a, Adam-a hrilhhai lutuk chu ka khawngaih takzet. Angelo, ka ding hluai a, Angelo mitmeng rap awm zet avang chuan ka che sawn ngam tawh lo. Dawr chhunga awm ve dang te lah chuan engmah ti an tum bawk si lo chu ka hah tak zet a ni. Ngati nge a? Hmeichhe pakhat in a lo tih chuan Angelo lo hruai kha a ni tih ka hre nghal. Hrep tak hian Adama chu a paih thlu hnawk a, a kut zung chala kawkin Nang tuai kha a tih chuan ka insum hman lo. Angelo, Adam a nih kha, ka thianpa. Chuan eng buaina ngei nei a ka hre lo, keini chuan i lakah buaina kan nei lo. Min kalsan theih chuan kan lawm ngawt ang ka tih lai a, Angelo hmel awm dan chu ka sawi thiam chiah bik lo. Enge buaina an neih ka hre lo va, Adam a tuai a tih te kha thil chu lo tak a nih mai bakah khatianga Angelo lo che ringawt kha ka hrethiam lo takzet. Tun hmain inhuatna an nei tawh zawk a nih chuan kha kha chu thu hran ni se, mahse buaina han nei tur khawp chuan Adama mizia nen hian a inhmeh chiahin ka hre bawk si lo. A rau he pa vang. Angelo khawngaihin a tawng lai lo pawh chat a ka tih chuan a thaw hawk a, a ngawih vang vang hnuah. I bag va la rawh tiin a bula mi chu a hrilh a, hrilh ti ila thu pe ang mah zawk, chu nu pawh chu hmanhmawh deuhin an thutna lamah chuan a phei a. Angelo nen hian kan inbe khat a, bialnu lo nei chu ka lawmpui tak zet a ni. Kan mang an lai zawng zawngin ka kiangah awm a, min hnem a. Ka mamawh ang apiang min tihsak thin. Zan ina a chet duh dan erawh ka hrethiam lo va, en liam mai mai theih niin ka hre lo bawk. Ka tihpalh lutuk, Adam a en chung chuan ka ti a, ka inthiam lo lutuk hi sawi ngaihna reng reng ka hre lo. A pawi lo, a nui suk a. He pa zaidam dan em em hi a mak ve ngawt mai. Zan ina thil thleng te kha mipa ngai tan chuan thil zahthlak tak a ni. Zak hmel a pu lo a, lawm lo hmel a pu bawk hek lo. A ngai renga awm thei te chu mak ka ti zawk. A ro, kan ngawih reng hnua lo tih chuan rang zet hian umm ka lo ti vat. Min chhang tawh la, ka hlauh ang ngei ngeiin a ti a, Angelo te hmu lo ila chuan engkim ka hrilh vek tawh ngei ang. Adam, ka nghak ang che, ka en ngawih ngawih ringawt, engtiang chiahin nge min duh ka hre lo, mahse heti taka min nghah a duhna hian keimah a eng emaw tak chu a khawih che ve dat. Ka lo ngaihtuah ang, ka ti ta nge nge a, ngaihtuah that chu a pawi lo ang, ka tana khuanu ruat ka lo hnar reng zawk te a lo ni hial zawk mai thei a. A nui a, a hmela hlimna hmel lo lang chu a der a ni lo tih ka hai lo. Kan inthleng min thlah a, engkim mai chu a phur sawt riau hian ka hria a, a che vel te chu a hmuhnawm lam lek lek zawk a ni. In kan thlen chuan Angelo-a call a lo awm nual a, ka call back tak nain a chhang leh thei der si lo. Thil min hrilh duh a neiin ka hria a, eng tak ni ang maw? School kan chawlh tawh ber avangin Christmas hmang tura inbuatsaih bak chu tih tur kan nei tawh miauh lo. Chawhmaah ka nu dur ka nghahpui a, chawhnu lamah erawh BN-i a lo len dawn avangin in lamah ka awm thung. Kan inhmu khat a, ka ngai ve tawh tak zet. A ei duh zawng te chu ka lo lam khawm a, Chaw ei turin ka ti tak nain a hman loh tur thuin min chhang sia, a thil ei duh zawng tal ka chhawp sak ngei a tul a ni. Vawi khat mah ka chhuahpui tawh lo vang che. BN-i tawng ka hriat rual chuan ka nui sak, call a hmang a nih ka ring a, ka va uk sak duh lem lo. Choka lama a lo luh tho ka rin avangin ka lo bi ru a, a phone hmang lai chu ka lo bar a khaih chak tlat. Rawn tlak loh lutuk, engmah hi thiam i nei lo. Ka thiannu chu a thinrim hmel hle mai. Tunge maw a lo bazar pui reng reng ni? I number pawh ka delete ang, ka block bawk dawn che, a tih leh takah phei chuan ka lo bar a khaih ta thut a. A phu nasa lutuk chu a bul chiah a ding, Angelo chu a va kuah nghal ruak ruak a. Angelo erawh chu a lo meng rum ngang mai. Mawli ti tuarin Angelo chu a kuah reng a, a lo kal ve dawn tih a sawi si lo va, anmahni zawk chuan min bar a khaih chiang daih zawk. Ka tihpalh, BN-i chiah lo kal dawn emaw ka tia, Angelo en chung chuan ka ti a, ka thiannu lah chuan, Ani chu a phu lo, keimah lawm phu, ngaihdam min dil zawk ta che. Chair a thu pah chuan a ti leh tan tan a, thinrim awm reng pawh a ni a phu nasa emai. Ka ril a cham, chair a chhut ve pah a tih chuan kan ei tur neih ka ngaihtuah nghal ruai ruai a, nizan lam thil thleng vang khan tlemin ka awm chu a nuam chiah lo bawk. Enge ei chak a ka ti nghal vat, BNI chuan a kut a rawn phar chhuak a, green apple juice a tih rual chuan ka lo ti ve vat, min melh rum sa teh mahse ka hlau lo ve chiang a ni. Angelo, Umm, mi pawh en lo chuan a lo ti nghut a, a phone chu a bih ngur ngur bawk. I duh ve em? Ka inthlahrung dak a, hetianga ka awm chhan hi ka hre bik lo, nizan lam thil thleng vang bawk kha a nih ka ring. Engmaw? Mi rawn en thut a, chhan mai nachang pawh ka hre lo. Thluak thawl, green apple juice, BN-i chuan a lo ti vat a, ka tal buai a ni nghal der mai. Ti ve ziah, Angelo-a'n a lo tih chuan a haw khawp mai. I duh leh in ve lo la ni mai alawm, a ti leh tan tan. Ka in awm em mai, i thu lo. Pakhat la chu tlawm a tum bik lo. An inhnial lai chuan ka lo thlit sak a. A hmeh tur atan chips vel chu ka chhawp sak nual bawk a. Titi pahin kan ei han ti ila, ka thiante pahnih titi chu ka lo ngaithla a ni mah zawk. Adama nen chuan in ni ta em? Ka thiannuin a rawn tih chuan. Maw? Ka lo ti deuh hu a, Angelo ka en chuan min lo en ve kar bawk. Ah, ni lo, ka thianpa nih kha. Angelo en ve reng chung chuan ka ti a, hahdam huai hmel te pawh a pu in ka hria. Nihpui daih rawh, a fel em kha, a tih leh kher chuan tul lo ka ti tak zet tawh. Nizan lam boruak engmah hre ve der bawk si lo. Aah, chutiang ringawt pawh a ni bik lo ka tih laiin a nih lohna a awm lo, a fel a, a hmeltha a, i duhzawng chi tak a nih kha. Angelo-a'n chips lo bar avangin a sawi zawm ta lo va. Hmela i chak lovang a ti leh nghal zat, a la tawng fiah lo zui leh nghal. Angelo lah chu a nui za ngang mai a, a nui hmel chu ka lo thlir reng a, ka tana a thatna te hi engtikah mah rul zo dawn lo mah ila, ka tana awm reng thin a nih vang hian ka lawm tak zet a ni. Umm, a phone chu a beng a dahin a ngaithla vung vung a, BNi nen erawh thil dang kan lo sawi daih a, Angelo-a'n phone a biak saw Marvin-a ni tih erawh ka hria a, ka ngaihven ru reng tho. Mister Bean-i nen kan leng a, thutak hmel fahran chuan ti mah se, a biak chu Marvin-a bak a nih ka ring lo. Hetah, a Rawi te inah a ti bung leh nghut a, phone chu a dah nghal. Tunge? Ka thian nuihna lo tih chuan ka lawm kher mai. Hriat ka chak a, ka zawt hreh bawk si. Mahse, kan chhana dawn ve chu i hriat ve kher a ngai lo tih zawng a ni. In sawi zo tawh em? Mak ti takin ka en a. Engmah kan sawi tawp si lo. Engmaw? Ka lo ti deuh hu a, thawk chu a la hak. In sawi duh in sawi zo tawh em? A ti takah chuan hrethiamin, Kan sawi zo ve thei tak tak ngai lo, ka lo ti vat. Hrethiam awm ang hrimin a lu lah chu a bu ve nghat ringawt a. Ani chu ka haw angai, ka rualin i haw dawn nge? BNi chu a en a. Nga ti teh thut nge? Ka thiannu pawh chuan a lo ti ve vat. I hriat ve kher a ngai lo ka tih kha, tiin a nui suk a, a thutna atangin a tho zui nghal. He pa hi chu a, khawiah mah ka kalpui tawh lovang. A thutna atanga thaw ve pahin a phun a, Angelo erawh a nui tawi tak ringawt. A rual khan ka haw lawh lawh mai ang, ka thian nuihna tih chuan ka tho ve nghal vat. Angelo erawh in atang a chhuak tawh a, hmuh tur a awm leh tawh lo. Kan thian duhna hmanhmawh deuha kan va chhuah ve chuan a lo tlan chhuak tep tawh. A va han hmanhmawh em em ve, Hey Mawla tiin Angelo chu a au zui nghal tuar tuar a, hmanhmawh deuha tlan pheiin, I a mi, hospital ah min dah leh thlap ang che, bike a lawn pah chuan a ti a, Angelo erawhin engmah a sawi tawh lem lo. An tlan chhuah thleng chuan, Inhmu leh vat ang aw tiin ka thiannu nen chuan kan in au zui a, Angelo chuan ho a lo ti leh viau tawhin ka ring. Zanah Adam-a lo leng a, tih tur a nei avangin rei erawh chu a leng lo thung a. Ka room kawngka inchum dawt dawt ri chuan min ti harh a, mitmeng phel phang chunga ka va hawn rual chuan pawn lam atang a Arrow ti ri ka hre chhunzawm nghal zat. Ka room kawngka bula ka nu mang ang hmel tak ka hmuh chuan thil thleng ka zawt nghal vat a. Pawnah sawn chhuak ve phawt mai teh a tih chuan a ngaihna hre lo zetin pawn lam pan chuan ka kal a. Ka hming lam reng ri ka hriat tel bawk avang chuan eng nge thil thleng hi ka hrethiam miah lo. Kan in gate bula ka pa bungbu kut kut chu ka hmu hmasa ber a, a bulah sawn tu emaw tak chu awmin ka hria. Mahse ka pa ina a hliah tlat avangin tunge a nih erawh ka hre mai thei lo. Pa, an bul ka va thlen phei a ka tih chuan rang zetin a lo hawi a, bang nghenga zawi ngiai lo thu chu chiang lo ruaiin ka hmu. Marvin-a lo ni a, tunang zan rei tawhah helaiah eng nge maw lo tih ni? Min hmu chiah chu a ban a lo phar a, ka kuah a nghak ni maiin ka hria. Ka pa awm ve vangin va kuah tawp chu nuam ka ti chiah lo. Marvin, a bulah chuan ka thu a, a mitmengah min thlak hlehna tam tak ka hmuh chuan min ngai tak zet tih ka hre thei. Pa, eng nge awmzia? Ka pa ka biak lai pawh chuan Marvin-a'n a mit a la sawn eih lo. A lo kal tih zawngin min chhang, ka va han duh khawp lo thin tak. Rawn hruai lut thuai rawh u, thenawm ten an hmu ang che u tiin min luhsan nghal daih. A va buai thlak thin tak. Marvin, eng nge awmzia? Min chhang loin min en reng a, a rui hle aniang a zawi ngiai mai. Superman, umm a ti nghut a, sawi leh tur mai pawh ka hre lo. Lut ila, a vawt bawk sia, December thla ni a, pawn a awm reng chuan a lo vawt ve tawh hle mai. Ka hmangaih che, a thusawi chu ni dang ang te chu ni se, kei pawn ka hmangaih che ka ti ngei ngei ang, mahse tunah chuan a theih tawh lo. Ka hmangaih ngei alawm, ani aia hmangaih hi engtikah mah ka nei leh tawh pawhin ka ring lo va. Marvin, ka hmangaih che ka tih chu min en reng a, a mitmeng atang chuan ka hmangaih thu ka sawi beisei tih ka hria, mahse a beisei ang hi pek ka tum lo. Lo kal rawh inchhungah tia kaihthawh ka tum chu min lo pawt let thut a, amah chu ka zu bawh nghal rawk rawk. Min lo kuah chhunzawm nghal zat. Hetiang hian rei lo te awm lawk ang a ti sap a, hnial ka duh viau nain ka hnial duh ta bik lo. A chhan chu kei pawn hetianga min kuah hi ka thlahlel ve tho a. Kuah let ve dawnin bang a ngheng titih a, a samah chuan ka chul sak hliau hliau a. Ka fapa ang maiin ka ngai leh tawh. A nu boral lai te khan a bulah ka awm chawt reng a, ka theih tawpin ka hnem a, engmah sawi ngai lo mah se a lawm ve hle tih a chet zia atangin a lantir thin thung. Engkim hi siam that leh theih se a thaw hak a, sawi ve tur hre lovin ka lo ngawi reng thung. Ka tina hnem tawh che tih ka hria, mipa pawh ka ni lo a nih hi. Se chilh nawk a tih leh takah chuan eng nge thleng ka lo ti ta ringawt a, min chhang leh duh tawh bawk si lo. Va lut tawh rawh tia thaw tum chu ka lo vuan ve vat. Min en lo va, kan in lam thlir reng chung chuan thawk chu a la leh hak thin. A awm dan hi ka hrethiam lo va, engtiang chiah hreawmna nge a tawrh tih lah ka hriatthiampui bawk si lo. Va lut rawh le, a ti dam leh dap. Ka luhsan phal bik reng reng lo. Ai, lo lut ve rawh ka tih chuan a lu chu a thing ve na na a, a ding ngil hlei thei bawk si lo. Ka hmangaih che a ti leh ringawt thin. Kei pawn ka hmangaih che. Ka inring hman tawh lo chuan ka ti ta ringawt. Mahse pawi ka ti lo, ka hmangaih thu hi ka hrilhna hnuhnung ber pawh a ni tawh maithei a, tun bak hi chance ka neihin ka ring tawh lo bawk. Min hmangaih suh a ti leh tlat tawh bawk sia. Min hmangaih suh tih vang ringawt hian kan hmangaih lo tawp thei bik lo tih te hi a hre ve lo emaw ni? Ka kal dawn va lut rawh tiin kan in lamah chuan min nam phei a, ka hawi let chuan a lo nui suk zui. Hlim hmel taka lana tumna phenah sawn lungngaihna tam tak a awm tih hrethiam lo tur khawpin ka mawl lo va, a kuta min vaiin kal tur chuan min ti leh. Hreh tak chung chuan kan in lam chu ka pan a, thui pawh ka kal hma hauhin Super Girl a rawn tih vang chuan ka hawi let leh nghal thuai a, ka lam pana a lo kal chu ka en reng a, ka bula rawn thlen rualin ka biang lehlam lehlam a dawmin ka hmuiah a fawp vang vang a. Hlim reng ang che aw, natna ka siam sak tawh lo vang che tiin a inher a, min kalsan zui nghal. Ni e, min kalsan. A vawi thum nan Lalnunfela'n min kalsan ta a, tun tumah ngei pawh hian dang loin ka kal tir leh a, dan pawh duh viau mah ila, a fapa tan a pa ka laksak ka hlo avangin engmah ti ngam lovin mittui nen bawk ka thlir liam leh a ni. Ka rawn tluang che tih tur ka nei chuang lo ka tih chuan ka thiannu chu a hlim kher mai. Ei chak i nei em ka tih lahin nangmah kha a lo ti fiam thu a, ten awm thei a nia. Kal mai teh, ka dah kan insiam ange tiin call chu ka dah a. Adama nen vawiin hian kan leng chhuak dun ve dawn a, kan inngaihzawn hnuah a vawi khatna atan peih viau lo mah ila a phur em avangin peih lo anga lan chu ka duh bik thak lo. Ka chhang a ngem tiin vawi tam tak ka inngaihtuah a, ka ngaihtuahna zawng zawng te hian Marvin-a lam vek hawi mah se a rem tawh dawn lo tih ka hriat chian em vangin Adam-a min nghak rengtu hi beidawngin siam loh mai kha thain ka hre zawk a, hlim se ka duh a, ka duh tak zet, mahse chu a hlimnaah chuan engtikah mah ka tel ve thei dawn si lo va, kan kalhran a ngai a, ka duh lo lam zawk hi loh theih lovin ka pan a ngai a ni. Eng nge ka leisak ang che tia min en tu chu ka nuih sak. Engmah lei ka ngai lo ka tih chuan a lawm loh hmel kher mai. Ice cream min leisak mai rawh ka tih chuan a nui ve suk a, naupang chhia a ti deuh pawh ni mahna. Ka rilru zawng zawng la pe thei lo mah ila nakinah chuan ka la pe ve ngei ngeiin ka ring a ni. Ka thiannu call ka dawn avangin ka chhang nghal thuai a. Kan lo phei tep ka tih rual a, a thu rawn sawi avang chuan ka mit sulh thei. Engtin nge hriat? Hlauthawng zeta ka tih chuan ka bula mi chuan min en vat tih ka hria, mahse ka ngaihsak hman lo. Angelo-a'n min hrilh a, rang zetin a lo ti let a. Khawi station-ah nge an hruai a? Ka aw te chu a khur hialin ka hria. Vaivakawnah. Ka va kal nghal ange, min chhanna pawh nghak tawh lo chuan call chu ka dah a, ka thutna atang chuan tho in tlan chhuah nghal mai ka tum chu ka hawi let leh. Adam ka tih palh lutuk, Mervin-a ka hmuh a ngai a, inthlahrung ru tak si chuan ka ti a, min chhang lo in min en reng a, ka hmanhmawh tawh em vang chuan ka phi buai vek tawh. Ka kal tur chu ka banah min lo man leh ang lawi a, Adam ka tih chuan rang zet hian kal kher a ngai lo a lo ti a, kei pawn nuam ka ti bik lo, mahse duhthlan tur dang ka nei bik si lo va. Ka kal a ngai tiin min vawnna chu ka phelh a, a hmelah thinrim hmel hmuh tur a awm lo va, mahse a lungawi lo hle tih erawh chu ka hre thung, kei pawh ni la ka lungawi kherin ka ring lo. I kal a nih chuan kan inkar hi a chawl dat a, ka en reng thung a. A tawp ang, zawi sapin ti mah se ka bengah erawh a ring em em thung a. Ka tihpalh lutuk tiin ka kalsan zui nghal. A pawi lo, kan inkar hi kan kal thui tak tak hma hian ti tawp law law zawk ila, Marvin-a hi ka theihnghilh a, hmalam ka pan tak tak thei hunah chauh ngaihzawng chu ka nei leh chauh zawk mai ang. Nei lo tawp mah ila pawi pawh ka ti tawh lo zawk. Adama min phur avangin scooty ka keng lova, taxi chu pharin Vaivakawn Police Station lam chu ka pan ve nghal. Insual an ching tih chu hre tho mah ila, jail ah em em an tan ka ring ngai lo, tang tur khawpa thil sual a tih ka ring lo bawk a. Marvin-a nena kan inkar hi zawng a buai a, a chhuk chho nuai reng mai zawng a nih hi. In inchhung a mi? Ka hma police thu chuan a ti khar khar. Tihsual engmah ka nei lo chungin ka hlauthawng ve em em ringawt a. A bel theih lo a, 24 hours chhung kan hrem ve rih a ngai. Ka chhan hma hauh chuan a ti leh. Rei lo te a hmuh thei angem? Mittui tling pam chuan ka ti a. Minute nga bak phal a ni lo tiin a tho nghal thurh. Kei pawh chu ka lo ding ve vat. Mi rawn enin minute nga chiah a ti chang leh fak a, hmuh loh tawp ai chuan minute khat lek pawh ni se pawi ka ti lo. Marvin, min hmu thut chu mak a ti tih a hmelah chuan a lang a, mahse insiam rem vatin min nuih suk. Enge awmzia ka pan hnai a, mahse a thutna ngaiah chuan a la thu reng thung. Thir bangin min daidan miau vangin ka kuah thei lo va, jail chhunga a awm ka hmuh hian ka chhungril hi a na tak zet. Superman, nga ti ngei lo kal? Hma lam en ngur chung chuan a ti a, ka bianga mittui luang pawh hi hruk tumna ka nei lo. A chhan chu ka hmangaih hi ka lainat em a ni. Min en la, chap chiauin ka ti a, min en chu sawi lo, hnuai lam chu a bih nghal daih a, a tawng tawh lo va, ka lam vawi khat pawh a rawn hawi leh tawh lo. Zanah khumah muin ka chap char char a, Lalnunfela awm dan hi engtia siam that chi nge pawh ka hre tawh lo. Hlim takin a nupui fanau te nen an awm tawh ang chu tih nak alaiin a nunah hian buaina hlir zawk hi a seng lut a, Kalsan tum ve thin mah ila, a awm dan avang hian ka hnaih hi a ngai leh nge nge thin. A tuka station a ka va kal leh chuan a lo chhuah tawh thu min hrilh a, chaw ei kham ve leh khan ka kal nghal a, ka tlai ta tho chu a nih hmel. Ka call lahin a tlang thei bawk si lo, kalna tur ka hre tawh bawk si lo chu Ebenezer lam pan leh ta ringawtin ka thiannu hmuh ila ka dam deuh mahna ka ti ta ringawt. Duty room ah ngawi rengin ka nghak a. Thil kan ei chhuak dawn nia a tih vang chuan ka nghak a ni pakhat. Angelo-a'n Marvin-a awmna a hriat ka rin avangin ka call a, ani pawn a chhang thei bik lo. He mite thian dun hi chu an buaithlak tak zet. Ka rei em? Nui sanga ka thian nuihna a lo tih chuan a rei loh thuin ka lo chhang vat. A nui hmel te hian min ti dam suai suaiin ka hria. Ka rei hman lo va, canteen ah kan ei mai dawn nia, inthlahrung taka tih chuan a pawi lo ka ti ve vat a, a nui leh sang tawh. Ui, ka purse ka theihnghilh tia tlan let leh tum chu ka keng alawm ka pek kep mai ang che ka lo ti vat, inngaihtuah vung vungin Ka phone tiin kan kalsan tawhna lam pan chuan a tlan let leh nghal a, naupang te si hian a haihawt ve em em a, nakinah chuan amah pawh hi a la intheihnghilh lo ang tih pawh a sawi theih lo. Ka thiannu ka nghah lai chuan ka dinna bul room a Marvin-a hming an lam vang chuan ka beng a verh zar mai. Lalnunfela chiah hi Marvin-a a awm lo tih hre tho mah ila ngaihthlak ruk ka chak tlat pek a. Kawngka a lo inhawn deuh avang chuan an thusawi pawh chu chiang takin ka hre thei. Thlali a tling ve tawh a, a pa hian a rawn hmu ve tawh em? Ti ri ka hriat chuan an room chu ka din hnaih sauh. Tu zawk? Titu aw chu ka hriat hnu ang kher leh nghal. Aw, a pa dik tak, pakhat zawkin a tih chuan hmuh loh ten a ti awlsam et a. Ani Marvin-a hi a lo kal ngai em tih zawhna chhanna chu thin phu dup dupin ka lo nghak ve reng a. Kal ngai ring ami, a pa hnen atanga an ram ka laksak hun hunah ka kalsan ve vek ang. Marvin-a hi chu ka tleirawl chhuah tir atangin ka duh tawh tih i hriat ve vek kha. Khang zawng Rohlupuii lo inrel avangin hetiang thil hi ka tih a ngaih phah a, Lalnunfela pawh hian a fa angin pawm thei mai se, kan tha tlang ni mai tur a nia. Ka thu hriat chu eng thil nge ni ngai? Ka la ringhlel cheuh a, room chhung chu ka va bih dak dak a. Kawr thin deng ha nu ngei kha a lo ni. Anih chuan a fapa saw Lalnunfela fapa a ni lo tihna a ni maw? Dna test te hi an tum miah lo a mi? A bula thu nuin a tih chuan an ringhlel lo hrim hrim. Lalnunfela phei chuan a pa fa emaw a la ti char char alawm. Chuvang chuan a bialnu then a, Mumbai a ka ruala kalna chhan te kha a tih lai te chuan ka awm dawmin ka thaw kawk kawk a. Lalnunfela hian engvangin nge engmah min hrilh ngai lo? Min hrilh ni se, kan pahnihin kan pal tlang dun ang a, kan intina tawn lo ve ve mai tur. Lalnunfela hian min duh thei thlawt lo, chuvang chuan Bawihtea hmang hian an ram saw ka laksak ang a, chuan ka kalsan ang, ka ning ve tawh. Ka thu thla hnawk a, ka thawm an hria aniang, room chhunga awm te pawh chu an ngawi diak a, pen ri khep khepin a zawm nghal. Ui, ka duh thei lo. Min hmuh ruala titu chu ka en reng a, ka bianga mittui lo luang chu hruin ka tho vat. Room chhunga ka luh ruala ka hma zawna hlauhthawn hmel taka min lo en rengtu chu panin a bul ka thlen phei rual chuan a hmaiah ka beng sawk a, a reh nghal duk bawk. A na em? tiin ka beng leh a, a lo inring lo bawk nen a pai chawn chawn a, a bula khum chu vanin a ding nghal bawk. A na em? tiin ka zawt leh, ka thinrim em avangin ka aw te chu a khur thei hial a ni. I rap thlak tak zet a ni. A samah chuan ka cham a, a bu leh lawp thei. A hma a nasa tak taka min an khum ang khan min an khum leh se insual ila ka duh a, mahse a che lova, ka kawih herh ang ang chuan a awm tawp. A thiannu in min ṭhelh lo tum ve eng ang mahse ka thinrimna hi a sosang tawh em a, a rawn kal hnai ṭha ngam bawk si lo. Khuma naute lo chap pawh chu engah mah ka ngai hman tawh lo. Ka chap a, kan tleirawl rapthlak ila a theihna lai apiangah chuan ka chum bawk. Kut ka thlak avang hian jail ah tang dawn pawh ni ila, pawi tihna pakhat mah ka nei lo. Khang hun chhunga hreawmna leh natna min tawrh tir kha a rapthlak em a, ka insum thei tawh bik lo. A ro eng nge thleng a? Ka thiannuina tih rual chuan thla rawh tiin a chhunzawm nghal. Ka thiannu thawhna a ni tih hre chhuakin ka thla ve leh mai bawk a. Hmanhmawh deuhin room atang chuan ka chhuak a, ka tlan a ni mah zawk. Tunah hian Marvin-a bulah ka kal a ngai, a tawrhna te ka lo hriatpui loh avangin ngaihdam ka dil a ngai a, chuan ka kal tir leh tawh ngai lo vang. Mahse ka phone tlang thei bawk si lo, khawiah nge a awm ang? Ruah a sur nasat em avangin damdawiin kawtah chuan dingin Angelo ka call a, vawi ruk vel ka call hnuah a lo chhang ve thei hram. Meeting kan a sawi zawh hma a lo pawt chat vatin Marvin-a khawiah nge awm ka lo ti nghal vat. Min chhang loin lehlam ami chu a ngawi reng a, hmanhmawh tawhnak laiin ka ngei takzet. Angelo engkim ka hre vek tawh, Marvin-a awmna min hrilh rawh. A auin ka au a ni ber. Min hrilh duh lo leh ang tih chu ka hlau hle thung a, kan inah a ti thawp sat. I chiang em? ka tih leh chuan, Ka chiang e, ka lawmpui a che u tiin call chu a dah nghal a. Eng ang pawn ruah sur nasa mah se ka do mai a ngai a ni. Marvin-a bula ka kal a ngai, engmah in min dang thei lo. Doorbell ka hmet a, hlim si, ṭah chhuak si chuan kawngka lo hawn hun chu ka nghak reng a, a lo hawng thei mai lo leh nghal. Vawt ka tih tawh em vangin ka khur ti tih a, mahse kawngka lo hawn hma chu ka ding char char tho ang. Beidawn tawpah tho phang hmel zeta kawngka lo hawng chu a meng kawk, min hmuh chu a inring lo a nih ka ring. Ka lo nui a, mahse a hmelah min hmuh chu a hlim hmel ve tlat lo. Ngati ngei lo kal a, va haw rawh tiin kawngka chu a khar leh hmak. Rei pawh ni lo, hawng lehin ka dinna lampang chu a lo pan a, min rawn kuah thut. Ni e, min rawn kuah. Ka chap a, ngaihdam dil ka duh a, mahse engmah ka sawi thei lo. Inchhungah min luhpuiin inhruk hul nana tawia min pek pah chuan min en reng a, a lu chu tuai vutin min rawn pawm nawlh a, inchung panna step ah min chhohpui nghal hmak. Amah chu ka en reng a, a chil lem zawnga a hrawk bawk chi leh reuh reuh thin chu a hmuhnawm tak zet. Angelo khumah min chhut tir rual chuan, A chi lo ka huh vek ania ka ti vat. Chuvang reng chuan a lawm thu mai mai rawh a ti duh lek chauh a. Inthlahrung viau mah ila a thusawi hi ka hnial phal tawh lo hrim hrim. Jawar chu haiin a phun leh hluk hluk thin. Hlim deuhin a che vel chu ka lo thlir reng a. Hei hi ha mai rawh tiin t-shirt lian zet mai hi a rawn phawrh chhuak a, a chi dawn a mi? Mak ti deuh tak chuan ka lo ti let. Chi lohna a awm lo, a huh hak reng ai chuan tiin min rawn pe a. Saw lam saw hawi la, Min en reng laia ka lo tih chuan a mit ko chu a san ak a. Ka hmuh vek tawh tho kha a lo ti pek a, sawi awm leh awm loh pawh hi a hre lo. Marvin ka tih takah chuan nui sukin hnung lam chu a hawi ve leh ta nge nge. I zo tawh em? tia a lo hawi let chu a tum ta hmuk a, eng thil tha lo nge ka ti ang tih ka ngaihtuah mek laiin Phelh leh rawh a ti nghut a, a ngaihna ka hre lo kher mai. Ha turin min phelh la ni mai, ka sawi zawh hma hma chuan a lo ti leh. Lehlam hawi rawh, lungawi lo deuh a ka tih chuan a che phut a, min rawn phelh sak nghal rawk rawk. A chil a lem khawlh chu ka hre reng a, mahse ka hre lo der tlat thung. Enge ka hak tak anga? Titau ang deuh a ka tih chuan Mu ang tiin min pawt kang nawlh a, khumah bawk chuan min mut leh a, ka chungah bawkin min rawn fawp zeuh a, ka bulah chuan a lo mu thla ve nghal zat. A ban min kham tirin lehlamin min kuah a, underwear chauh ka ha a, chuta karah a la huh zui a, ka awm pawh nuam lo. Marvin. Umm. Ka bra hi ka tih chuan tinge a hnawk ami? Min kuah reng chung chuan a ti a. Ai a huh a ka tih chuan Phelila tiin min rawn en chhuk run a. A mitmeng sen ram maiah chuan a beisei leh a duh ka hai lo. Theihnghilh rawh tiin a awmah chuan ka bei a, min lo kuah nghet sauh sauh thung. Min kalsan tawh suh aw ka tih chuan a ngawi reng a, engkim hi ka hre vek tawh tih a la hriat loh avangin min chhang thei lo niin ka hria. Superman. Umm. Nang chu khawvel awm chhung zawngin ka tan Superman ni reng la, kan khawvel zin kawng a tawp huna kawng thar kan zawh leh hunah pawh ka Superman ni reng rawh aw ka tih chuan hrethiam ve tak ang maw? Umm, a ti leh ringawt a, a nakah chuan ka sik vak. Min chhang tha rawh ka tih chuan a nui nghawr dawt a, ka ngei tak tak a ni. Ka tihpalh aw, ka tih takah chuan min kuahna chu phelhin min en a. Ka sawi awmzia chu khang hun chhung zawng khan ka lo ring ngai lo che a, hrehawmna tam tak i tuar tih ka lo hre lo va, min hmangaih loh tak tak emaw ka lo tih vang te khan min ngaidam dawn nia, chap chuauin ka ti a, min kuah lehin a thaw hawk mai. Khawi atangin ngei hriat reng reng a tih chuan ka hriatna pawimawh lo ka lo ti vat. Angelo, a ni lo ka lo ti vat a, a nui nghawr leh dawt. Tihian min kuah reng la, khawiah mah min kalsan tawh suh, min kalsan leh nih chuan ka dam zo tawh lovang. Kalsan lovang, hremhmunah pawh kal la, vanram atangin ka rawn zuang thla daih ang a tih chuan ka sik leh a, thutak laia a lo uang ziah hi a lawm ka ngei em em. Ka hmangaih che, kei pawn min kuahna chu phelhin lungawi loh hmel zet hian min en a, ka mit ko chu ka san ak. Kei pawn ka hmangaih che ka tih takah chuan ka hmuiah a lo fawp leh zeuh a, nghet zetin min kuah leh nghal. Bawihno, umm. Hun hi her let leh thei ila, nangmah aia midang ka thlan zawkna hunah ngei khan duhthlang leh dawn ila, nang hi ka kalsan tawh ngai lo ang che. Ka tihpalh tak zet tiin ka chalah a fawp vawng vawng a, he hun hi a thleng ang tih ka ngaihtuah fo thin, ka hlim tak zet a. Tunah chuan maw a kut hi ka chelh tlat ang a, min kalsan pawh duh se ka phal tawh ngai lo vang. A nih chuan i tih tur i hria em? ka lo tih chuan engmaw mak tih hmel deuh chuan a ti a, a hmel chu hmu tel phei ila chuan ka nui nghekin ka ring. I tih tur chu i hre lo a maw? ka lo tih leh chuan a ngawi vung vung a, chutah, Ka hria, naute kan siam dawn a mi? a rawn ti pek a nih chu, a va han hahthlak thin tak. Lalnunfel, uan hun pawh a ni lo. Ka hre lo alawm a ti thum leh dut a, hui ham, a nihna ang rawt rawt a sawi a ngai leh dawn a nih hi. Palai rawn tir ang che, ka ti ta nge nge. I ti tak tak em? Phur zet hian a ti a. Umm, ka lo ti vat. Kan inah sawn i lo lawi duang maw? Insit hmel taka tih chuan min kuahna chu phelhin amah chu ka en a. A bianga dawm chungin, I awmna hmun apiang chu ka awmna tur a ni, ka ti a. Ka ti tak tak reng bawk a ni. Ka chan leh mai ang tih ka hlau va, chu ai chuan inneih ka duh. Ka inpeih hun emaw, a inpeih hun nghah ka duh tawh lo. Ka hmangaih che, kei pawn ka hmangaih che, ka Superman. A tawp ta.